Ole trian dom le fel tak tak te DZ official channel atangin chibai karon buk le vek chua tun tum chu Zohmangaihi ruang a bo bung khatna kan ngai thlave thung don ani Zohmangaihi ruang a bo bung khatna aziak tu le chiar tu hi keima kani an fanu thi thu an han riat meu chuan putluang te chung ko chunga chuan van puya chim ani tarengot maile an fanu nei chun anin nga na le an be seina zong zong an lo in nga na veber chutia zan khat thil thua a thi thu han riat chu avana don te lul em an nei zong zong pi alama puk chopin phai an da ve a an lanom sak ve be sein an fanu tan re theina zong zong an ma chona kum kha le chen an lo chomin an lo buai puya an ngei pha lek lek fo ani si a tuna sumte la lut ve in an mahun eng ve don chau ti lai taka thi na nun rongin an fanu alak sak le tamai chi chu tuin nge hre thiam bi kang ni chu mai ni lo an fanu thi na chuan enge ngong chu don ti le engang buai na nge an ma chon don ti hre phei se chuan adam bik ni chuan du bik kherinarin om lo hial mai ka ti ma se an mahun chu tong khat pon hre bik miau lova chu chuan an na turang po in ala na tir lo zok ma ni si a van duai na kara an mahun an riat lo na chu an van nei na ala ni tada mai ka ti an fanu chuan le an duat em an nga fak le a ming po an ko phal lo duati tinga ta an ko chu an ta na om ve ta lo eng anga duat po in ko se ko e pha ka om to lova ko ke rual la ani ta lo dam le lim taka in mu khom le an tiam ni te chu lo hnai zel ma se tuna chuan chung thil te chu du tho sam mai an chang zo ta an chan chin them sa piang anina chuan lo tlan lut zung zunga thilom zi an thiatin thenom khoveng te chuan anin chu an sing sangal mol mola pa ber ti lo chu tu ma biak tla kanom to lo wangin pa ber chu eng kim an rona tra na hun po nei lek lovin an be boi ve thunga anu puile Zohmangaihi naw te mi pa pahni te chu thlem rual lovin an trap hom homa khutlang hruai tu te le an oi me hruai tu te po churang takin an lo thleng ve ngal boka nula tlangwal a hrem hasa piang an ron lut zel boka karlawa in chu an khatani ti ta der mai reivak lo chungin in chu an sing sa zo thuaya thu thleng le man ro tul dang ngai tu in an phengal wat wata ama Zohmangaihi ruang chu omri lo ma se mi an tam chak kher mai le Zohmangaihi an veng zar kot nula mel tha le pian nal nung changa po soi sel tur om mi alo a om chuna chuan in khom po pel ngai mi alawani a ama ngai na tu le ngai zong tu po hi amun hem reng ani ma se phailama ei zong ani miau wangin thian le mel thriat anga lo jok mai po a ma se nula mel tha na chuan hre tu le ui tu lo nga nangiang mai ti a thi thu an hriat phata tang khan hai rual om love anat thu hi anu le pa tak ngel poin an hre hau lo maya a thi chan po hi lungphu chol ti ba khriat an nei bik tlat lo amani loka po khan hlim takin anu nen an la in bia a ron ho loka tum nei thu te po soya engma nat na nei thu soi tlat lo chu wang tak chuan a chung te chuan an hre thiam lovin an tuar thiam lo le zual ni po in alang a thi thu ron soi tu berla chu biak lang theini le to reng lo mai chuan ngai ti that lo mai ba ka hrilati hai zuala a thian te le tu ma midang biak lang then nei mi alo mai chu thilmak takani ta phot maya enge chan ni ang chu thina chuan thilin thup le engemo oman thengem ti chu zo na ni ta Delhi Mizoram house chu an biak lang the om chuna ni a an ni la in chu tiang mizo thi an man thriat lo thu an soimau mai bok si chiat to ro po aboi thlak tanak mai le khotlang hruai tu te oi me hruai tu te le Zohmangaihi pa putluang chu an han in bekhom thina ma se Zohmangaihi chanchin le engtika nge arwang chu ron thlen theiang ti takngial po an thre thei chi lo an lua hai tabat mai Zohmangaihi thi lo po chu fin fia le chen reng om talo chuti chung chuan local khom ho chuan enge chanchin riat chen tumin an ma ni le an ma ni cho in zot luai to mai si a chan na pakhat ma pek thei an nei bik si lo
chutiang rei takan boilai chuan putluang bok chuan phone call adong le tanol mai le chu number chu afanu thi thu anron thil na number nge mai kha alo ni a putluang chuan rang takin han changa afanu ruang chu Mizoram ron thon ho turan boi pui mek thu le aron thlen hun tur chi ala hriat theilo thu aron soya athina chungchanga engma thil hriat chian anei bik lo thu te aron soi tama ma maya putluang chuan han zo lue tum ngel po in engma hriat chian lo thu a soi zo chuan phone chu top le ngal tamak mai bok si anin biak dan chan chin khotlang hroi tu tele oi me hroi tu te hne na soi chuan makan ti kher mai engtia ti chi nge ni ang an han ngai tu a an bang bo tlang kher mai number chu biak an han tum le ngat thina ma se atlang thei to thlo chi lo chu thina chuan enge mo thilin thup zong om nge mai chu enge ni ta ang le chu mi zandar ko vel atang chuan khuar ron dur tana zan thla eng nuam tak mai chu kar lawa chhum dum in phan truak mai chuan van zola ron lu tana khotlang kol kilam chu aduk sot le mai bok reilo te a thlia ron thota fur mai thla eng kara chuan chak deuh devin chu makal ruaka ruwa sur mai tur angalang chuang mi asilo chuan sar thli kan tiang hi a thovuk maya thla eng la chu hriat lo karin alo lang sen deuh phut mai bok tlema kum upalam deuh chuan chu zan khom danin zandang an lo zia le ngai that lo ruk na chu an nei ru ta theu mai ma se tu ma han soi chuak phei chu an om lem lova chutia ma ni buai an buai lai chuan tlangwal pakhat hian kum upato lam mel en reng po thingtlang pa ti hriat ngoi hi duwa ti te kota chuan aron kai thleng ve tanul maya tuna tang chuan Zohmangaihi achung ten an ko duat na duwa ti lirin kan choi ve to don ni o ama aron hruai tu tlangwal chuan chu putar chu kota nu chi in ngai sak zui to lem lo chuan in chung lama alu santa a chu putar to deuh lam chu kota chuan a hoi tamaya han biak mai tur rem chang mel chuan ading ngoi tarenga nakin dewa chuan oi me hruai tu pakhat thi oi me hruai tu ni ti po hre chuang lo chuan alo beta chot maya chu putar chuan bung ang reng tak hian hei Zohmangai ti in ani mo an ti he ho a abiak pa chuan makti melang reng tak hian oni e khoi tang local ngei ni kapu iwatlang wal ve alo ti ve luama ma se chu a chan na putarin a hriat ve lo dana beng thato lo ani ti a hrethiam ngal maya biak zui tum na po nei lem lova in chung lama lu san tum lai tak chuan chu putar chuan a le kha tur karon kenga sin mole tu hi nge mo kan pe kang o aron ti le tabau mai le an oi me hruai tu in her to chu ading ngal chota rang takaron hoile tin putar beng bul deuh se ta chuan ring lu tuk si lo fia le chiang deuh mai hian eng moiron ken kapu a han ti thale a chu putar chuan a le kha tur ni om takani midang min thonania atile maya chu pa chuan phok deuh hra chung chuan khoimo kalo en chinange helai veng oi me hruai tu pakhat thi kania ti pa in putar chu adin chil hnai le zual sawa chu putar chuan alo ni reng tak chu mole pek tur zong in kalo hoi man to sin ti pa chuan le khaip chu ron phor chuak ngala abula ding pa chuan rang takin alo lak sak ngala karen englama chuan le kha chu keng son ngala le khaip chu hongin achunga thu in ziek chu an en ngal thuaya ma se athu in ziek chu achiar thiam tamang hau lo mai eng tong chu ni ang mo ti pa in le kha chu han lek vata ati ngai na hrelo chuan an pi dewa a oi me hruai tu pui te din khom na lam chu apan pui tangot maya thilum zia soin le kha chu an mu ve hloma chu le kha chu an han bi ngal laya ma se tu ma chuan engeyom zia reng an hrethiam tatlat lo mai le kharon keng tu putar chu han zo chen deuh tumin an han mil le thuaka ma se chu putar mel reng chu mu tur lo le ta bok si lo an thil hai chuan putar chu an zong ta zak maya ma se an mu zo ta reng lo mai eng po ni se le kha chu da that phota enge ani hriat chian nge chi ani hi ti chung chuan in chung lam chuan pan ta sanga zandang zong a in chu mi zan chuan zai nuama atu te mai po chu tui takin an zai dup mai ni
Zana rei tial thila chu athona satul tulemoti mai tur hi ni a thaeng zong la chu khodur le chum chuan a hlia thim deuh rui to mai electric current hrui chu thli in a chem kual re vuk renga khoilam ui nge ti po hriat lo chu uar em mai hian an u ru mai a ngai thlak anuam farhan lo kher mai an zai kar laka chuan lusun mang ang tapro iro ithom chu englai po in hriat tur om renga khuang ri dep le zai ri phone dup kar laka kola lo eng phele zor thin chuan pona ompo ti cha kom lo zo vek mai chuti lai karen an thim le rup ngal mai phei chuan lunga ti muang lo tak zetani zan lai pel hreta chuan dua ti pa putluang chuan phone adong le a an fanu ruang chu ni thum nuwa mizoram ron thlen thei tur thu an ron thrila putluang ngai tu anamang lutuk le om ngai na hrelo chuan pon lam a chu le tange nge a anin bul thim thama chuan ateya aril ruwa eng ma lu theimi alo betu om than hian a hria a ma se ma nia om ria du wangin tu ma biak na ma chana tumri lo aril ru a chomol zowa ril ru fim apulhei theri tlatlo chutia ate lai chuan chiang zet maya kapa ti ri chu hria a chu chuan ati har zok mai rang takin a hoi chuk ngala ma se tu ma mu si lo a beng cheri mai ni ti hriat rual chuan thlang de watanga meichia ron hui tu a mutamau mai makati kher mai le ron hui tu omna lampana tumlai tak chuan putluanga chu kodlama anon ko le ta hlau mai boxi aron ko tu la chu an local council president ani si wangin angai poimo masale ta jok si a ti chuan kodlama chuan a pheile ta a in herpa chuan a thanglam chu a zu khoi thale rama ama hui tu la chuan thanem ngai tak mai hian alo la hui zau ti azuk mutheya an fanu thi dan le engtialo dan son chi nge ni ang ti bok chu putluanga zot ti deuh chuan bula han tran pui le ta a ma se engma thu chiang hriat anei bik miau lo wangin putluanga tak po chu abang bo hle mai si engpo ni se oi me le khutlang adan kan neya nangma ni zokin inti dan ang kha acha ni mai atita a chuti lai chuan an oi me president chu an bula local na in hei tuna khan delhi mi zo zer lai roi tu pakhat nen kanin be zo chi a kan na vi chu lungphu chol ni omina ron soya phai doctor zong an nora wangin postmortem thei po ni lova tin aron thon dan tura po hian harsat na an nei thu aron soyani atita a putluang ate pani chuan uluk takin an lo ngai thlakara an local council president chuan engti zonga harsat na nge ni ngai thlona aron thon mai theilovem ni alo ti wata an oi mi president chuan delhi atanga gohati thleng chu thei mai anga gohati le helai leng puin kar ber hi thlona thlok om don lo an ti tlat mai engia chan chi asoi kha ka chiang talo han ti le a an han ngoi tlang de wangwanga chuta an local council president bok chuan ani chuan a thlen po aron thleng har deuh don ti na ni mo zo bik po nei chuang lo chuan aron ti chuak sapa oi mi president chuan ani mel khop mai ama bera po ni thum vel chu angai nge yang ti na lo changa putluanga chuan in tlarung tak chung hian khotlang in waza om du don ve o kan du wang ani bik miau si lo wale alo ti ve wanga oi me hruai tu chuan mai maya za om dang lo ve a in tlarung reng su ti in alo tong thlamuan wata putluanga chuan ama hui tu kha rechuk le zokin zunram kan thiar lokange ti pa in a meiche mu na kom kar lam chu apan san le ta a meiche din na lai ni a hriat mun azuk thlen le chuan tu ma an lo om to lova reingel chu ta chuan han ding wangwanga a hoi kual vak boka ma se mishing mel reng mu tur om si lo abul nai vel chu an kal kual thuak thina ma se tu ma mu tur le thom hriat tur dang om lo wangin in lama chuan a chhosan le tange nge a akalpa chuan tunge moni don le ti na ngai tu neu newa thilpoimo tak ni om khan aron huina sa hle mai si kha ni a tin tongkama hanin au ve mai om takani laya
khatia ahuya han in hui tak vak vak mai chu mak atiril ruviau mai boka ngai thazan lo le hril hayang reng tak chung chuan in chung lama alu san vele tange nge ni zanla ya pela dar khat arik nu chuan ei turan run sema anei zo chuan nula tlangwal chu zun ram thiarin an chuak thol duak maya pona zialte zu in an ding khomuang hlom boka reimoi to kan din nuwa chuan an lut khom le ta trak traka tlema hnung phal devaron lut tlangwal pakhat chuan putluanga chu aron kheuru zawa pona son nula pakhatina belok du che aron ti a chu thua hriat rual chuan putluanga chu atim deuh sok mai ama hui tu kha ani angem ti ngai tu aneu neu chung chuan a chuak le ta a pona wa chu chuan han hoi ngal wat wata ama bedu tu om amu mai lo wang chuan thingpuilum ho bula han kal hnaya min beduin omem ni awati tangot mai thingpuilum ho chu an lo in en he ho hloma ma se atuma chuan an chang tamai si lo chu putluang bok chuan nula min bedu omin min ron thrila han tile a ma se chu thingpuilum na hmuna chuan nula pakhat man om bok si lo chuta chuan putluanga chu ai ngai tu ta wang wanga thingpuilum na hmuna tang chuan kalsonin duati boite nang mai ni mo nichina min ron hui tu po khanang mai ni mo kalau hre thiam lovani avon poite lul em ipa ne na hian enge soidui nei em ni khongoin ka ma hian voi khatal han in lan le te kavan ngai te lul che em ateru tamol mol maya khu awar don nai to ti chuan putluang ron kheu tu tlangwal chuan an hnung lam chu han hoile ta chuta chuan banga zohmangai thalakin tara han mu chuan a khur ta zoi zoi mai le a thian ten enga tinge an ti poina soingam to si lo zohmangaihi alo la hrechiang ve vak lova banga zohmangai thalakin tar chu nisina in chhunga lu le dona putluang kha ka belok du'a min lo ko chu saklok ta che ti tu mel chi chi khani ti a hrechiang tange mai a thian ten ho pui mai tumla chuan a che son ngam ei to bok si lo a thian te po chuan mang ang tange mai ma se reivak lo nu a chuan khuarun var chiang ta a hlau na po zi om ta deu ma se engma al soi chuak ngam ta chuang lovani khuarun var chianga thenom khoveng nu le pa ho chu tleiwar te chok turin an ron lut khom tana ti chuan thalai te chu an tin dar ve ta thunga putluanga chu zan khua deuh tho in pona tei kuala ma se adu le be se ro chu a mu thei ta hau lo thung chuti chung chuan a fanu du tinge yani arin tlata wangin be se nei ro chu ala nei renga ma se tu mai ro chu a hril du hau lo thung chhun lama chuan nu le pa te deuh chau mithina chuan an lenga nula tlangwal tleiwar ha ho chu zan lama tleiwar le turan ni wangin ma ni in lama an mu ha chol hloma zuala po ina thlen vele ain bual sok soka cho puar taka e zo chuan mutha dam tumin khuma chuan a bok ngal thlopa amu hil tan don suar suar ti chuan zan lama anula mu khan alo hui le zo zo maya aban la chu asei em em maya anom na in hlatte lul nen zuala chu aron ban phathuak thuak tamai zuala hlaulu tuk chu a thei to paringin a tre ta chul maya chu vele a chung te chu aruma anon tlan lut ngal thuaya zuala chu khummonga hian alo thu ip choi choya a chung te chuan angai na hrelo tak mai hian enge ni ta mama enge ni hlavineim ni antimol mola ma se zuala chuan a chang thei tlat lo ngoi rengin alu chu thing rengota ma se a mela chuan hlauna hlir khat thung si apa chuan nai nem ni ati la chuan alu thing le rengot buka enga tinge khati aw vak vaka imu mang han ti donila muthil na man ala ombok si lo I thachi amo ti in han zot le a zuala chan ma chuan zuala nu chuan khoimo I kwa sikami ti paina chal chu han de saka ma se alo sikmi a bok si lo zuala pa chuan nai nei lova har sat na dangi nei lo chuan khatin mi pan te vak vak ngai hleinem mi chi ngal lo a han ti a anu chuan te ngot zela che mumang thawak lo te po nei ni mai the sin ti na lo chan ve wata apa bok chuan nei po ni se mumang mai mai anep e mai mi patan kha min timang ang man tre palom ti in ru matang chuan a chuak ta a
zuala nu chuan a fapa hmela chuan thil dik lo le engemaw a awm tlat hian a hria a ala khuru zoi zoi mai bok nen a ngai tha chi a lo hle mai a hmela chu a var pap mai nen a fapa chu ku pa in mama enge ni khati fa ka vai hlawa eng thil nge ni min han thil te atidam dia ya ma se zuala chuan a chang ei lo anu bok chuan mangchiai mangani mo ni zani tlaivar i taksa chaksi lovin i zo lovania nge mumang mai mai te chu hlaudu reng reng su tikhan thadevin muler o ti pa in zuala naw nen chuan room atanga chu an tuma ma se zuala chuan anu chu chu phal lovin a pum bet tlat mai mi pa ma ni se tlom le za po don zo to lo chuti lai tak chuan an stil almeira chunga le khabu chu aron tlari thuai maya an pathum chuan an phuna san hlom kher mai anu chuan le kabutla chu enin te ringot chuan e a min vati phuna sa em mami handa kang le te ati a zuala naw chuan ada thave le ngal maya zualan kalsona phaltak thlat lo wang chuan anu chuan om puini lenga mule tura ti poin amudu to tlat silo thim hlima thian ten an run som po in anu chuan lamalo siam saka a thian te chuan an kalsan ta vekani leivar zan ni na ni boka thalai kalvel po an tam lovin an khat phar mai tin tleivar turtan chuan alama de bok nen in chunga po nu le pa bak an la thume ulova ruang la lawani boka a chun nu le pa ho po chu zai ri lem lovin an bulami tenen an ti kho mai ri boka tleivar tum lem lawan ni awangin se ni te thian thumero chu chumizan chuan an kalma le thunga dora mom somilawan lamzo chuan mung changin mithin lampan chuan an kal le ta ngala kalkonga chuan an ti tuyang reng hle maya chuti lai tak chuan karen ron thim ta hlau mai chung karen thim ta chu ti nan an mangrem chang chho ngal zel boka thui fen kalnu chuan kongsir thim zinga nula samsei pakhat loading chuan mithin kal turin ni em inni chuan in rolin kalokal ve kalpui tur ka nei si lawa ti hian rem chang kalo ngak ve top mai ni alo ti a se ni chuan o ni e local ro alo ti a ti chuan an kal ho ta a kalpa chuan ma ni han kal ngo ki chu anuam lo ve lu tuka a han ti le a se ni thian nu chuan dik chi ke phe chu kalpui nei lo chuan kal lo top ani mai alo ti ve boka ti chuan se ni te thian thum chu an ti bor renga reivak lawa chuan mithin chuan thleng ta mithin ko ta chuan a han ding le ri a tunge lut ma saberang tia an in zo nak lai chuan an thian nu pakhat kha alo om vele ta reng lo mai an han hoi kol vata ma se an muta hau lo khoya ma han kalson na man om ei si lo ma se an mu ve ta hau lo mai khoya ma han kalson na man om ei bok si lo mak an tinge mai le ole khati zong kha Zohmangaihi ruang abo bung khat na chu alo ni le ta a bung ni na milo ngai chan sak le vek don ni o